Welcome to PC Shah's channel. Tawnhriat Lawrkhawm Bung sawmkua pakhatna Collected by MJ Darngawn. Current awm that loh avangin buaina i tawk thin em? YK Solar, Upper Khatla, MG Road, Mizoram UPC Headquarter bul hi min lo pan ve ta che. Solar Emergency Light, Solar Inverter, Solar Panel, Solar Battery, Solar Water Heater, Solar Street Light, Solar Hybrid Set bakah Solar bungrua chikim kan nei a, kan thil zawrah te hian kum khat atanga kum 20 chhung warranty kan pe bawk e. Electric inverter nei sa pawh awlsam takin solar hman theihin kan siam sak thei a, Aizawl khawpui chhungah free delivery kan tih sak theih bakah khawpui pawn pawh kan thawn sak thei bawk e. Tin, kumin August leh September thla hian 10% atanga 20% discount kan nei dawn a, min lo pan ve ngei ngei dawn nia. Ka pickup zing i thil tawn mak by Skylar Mizo. He thu hi tawn hriat huangah hian ka lo theh lut tawh a, mahse kimchang lo riau a ka hriat avangin kimchang zawkin ka rawn ziak nawn leh ni tih min lo hriat sak dawn nia. Pakhatna, Remchhunga Hrami laihchhuah. A hmasain pi leh pu ten Hrami tih an lo sawi thin hi thangthar te zingah hre lo kan awm fur tawh awm e, an sawi fiah hmasa lawk ila. Pi leh pu ten Hrami an tih chu lei hnuaia awm thin a ni a, mit ngei a hmu tawh inti te chuan thingzung ang deuh mihring pian hmang ang lek lek a nih thun sawi thin. Kut leh ke ni ngei tur te pawh nei ve thlapin thisen pawh a nei an ti hial mai. Pi leh pute chuan hmuh thiang lo leh vanduaina thlentu an ngai a, Hrami laihchhuah chu an thil hlauh ber zinga mi ni nghe nghe. Tuna ka rawn sawi tur hi ka pickup zingin min hrilh a ni a, nula tan hriat chhoh tan tirh khawhlui lam an awm lai thil thleng a ni. Ka pi hi nuti ti thiam tak mai leh tawngkau chhehsual nei ngai mang lo a ni a, midangin an thil tawn mak sak an hrilh te hian a tawngtute ai maiin a sawi chhawng thiam zawk thin a, ka piin a sawi chhawn an hriat leh meuh hi chuan ngaihnawm ti deuhin an ngaithla leh thei tlat zel. Kan tih than fo tawh angin a tawngtu tawngkam ang hian dah chhuak leh mai ila, ngaihthlak a nawm zawk bakah hriat fiah awl zawk ang. Rambuai intan tirh lai vela thil thleng kha a ni a, Kristianna te pawh hmelhriat tawhin pi leh pu ten thiang lo leh puithuna thil la an ngaih tam tak te pawh Kristianna chuan rawn vaw thiatin kan pal zut a, huai leh thla kan hlau tawh lo. Neih thiang lo ram tia kan lo sawi thin te pawh Kristian hmasa te chuan an nei ngam zel a, an chungah thil tha lo engmah thleng zui lem lo bawk. Kristianna chuan zalenna rawn keng tel a, huai leh thla hlau reng reng a khawsa thin. Puithuna chi hrang hrang ten min phuar velna zawng zawng pawh a rawn thiat vek a ni tih laka sawi sual tam lo vang. Ramhuai te hlauhna laka ta zalenna dar vuakin a awm a ni ber. Lo vahna ah zawng lu ruh ro thing lu bul tih ang reng a lo awm a nih pawhin eng he huah man ngai tawh lo va, an vat lui hmiah hmiah tawh mai a, an chungah ngaihbel tur thil thleng pawh awm zui ngai chuang lo. Chutiang boruak kan tawn chhoh mek lai chuan kan khuaah thil maksak leh danglam tak a thleng ta tlat mai. Chu thil chuan puithuna thil thenkhat hi chu hnual suat ngawt chi ni lo tih pawh lan chian tir viauin ka hria. A chanchin kan sawi tur ber rem chhunga hi hmeithai kap Tiali fapa a ni a, keini ai chuan kum hnih velin a u zawk. A pa Remthanga hian se en rual vel a nih laiin a boral san tawh a, a pa boral dan chungchang pawh hian Titi siam tam viau mai. Remthanga hi puithuna thil reng reng chaw tak khuk a khuk pui ngai lo leh palzam vel mai mai thin a ni a, tum khat chu hnuh hram thlawh lai vel hian a vau chhung a sih chu hai chiam a, chak ai pawh man nual nghe nghe a, chu a sih hai chuan huai lo nei niin sih huai te thinrim chuan an ti hlum ta niin an sawi thin. A hnuk chat tur pawh hmu hrehawm viau a ni awm e. Tichuan, a nu Kaptiali chuan pasal dang pawh nei tawh lem lovin Remchhunga chu tulpui ta thak mai a ni. Mautam Tampui kan tuar zo chiah a, he Mautam Tampui avang hian khaw thenkhat phei chu rauhsan a ni hial a. Tampui kan tuar atang kum tam a vei leh hma chuan zalenna duhin hnam sipai ten ram mu ta a. Mizoram chu ram buai a puan a ni zui ta thuai reng bawk a. Hetih hun lai hi Mizoram in a hun tawn tawh hun thim ber a ni hial awm e. Vai sipai hlau reng rengin hun kan hmang a, hnam sipai te pawh kan hlauh dan a nep bik chuang lo. A chhan pawh hnam sipai te zingah pawh che rawva tak tak, pawisak nei lo leh mi kut thlak hreh lo tak tak an awm ve nual a. Khawtlang nuna nguaiin kan zalen lo em em a, inkhawm la theih hek lo, beiseina mai si de ve chang chang chauh a ni. Curfew reng rengin hun kan hmang a, lo lam ni se duh duhin kan kal thei bawk si lo. Lo thlawh mumal loh leh thlawh fai that loh ah chuan buh leh bal ei tlak awm hek lo le. Ram buai a puan kan ni tanga kum hnih han vei leh meuh chuan ṭampui kan tuar leh a ni ta reng mai. Mipa hmeichhia sawi theih tawh loh, rilṭama thih ngawt ai chuan ram bahra zawngin kan thawk chhuak suau suau tawh mai a ni. Remchhunga pawh an nufa ei tur zawngin a thawk chhuak nitin thin a, a nu kap Ṭiali hi nu hrisel lo tak bawksawp deuh reng a nih vangin Remchhunga chauh chu hnathawktu ni a, an nufa dam khawchhuah nan a bei ve hram hram thin. Ṭomir thla chawhnu lam a ni a, a dan ngai tein Remchhunga pawh bahra lai turin a thawk chhuak leh a, chawhma chhung zet tur a vah kual hnuah Vannei a siamin a hmu fuh ta hlauh mai. Thut chilh nghalin a lai zui nghal mawlh mawlh a. Bahra chu lai chhuak mai tura inngaih laiin a lai chhuak mai thei ta hauh lo. A lai thuk zel a, a kawng thleng a laih hnu pawh chuan laih chhuah tur reng a la awm lo. Khua pawh tlai lam ruih tawh a, han beidawn san ngawt lah ni theiin a hre bawk si lo. Hmun danga han zawng leh turin khua tlai tawh bawk si, hlawhchham kut benga haw chu thil hreh ber a ni. Beidawng ru tak chung chuan a lai zui leh ta ngat ngat a, a awm thleng vel tur a laih hnu chuan thil eng emaw a lai fuh ta tlat mai. Mihring thisen ang tak hi lei hnuai atang chuan a rawn hnam chhuak ṭiam ṭiam a, chu thil a han hmuh chuan mak a tiin a hamhaih viau va. Hriat chian leh zual chakna chuan a tuam hneh ngang a ni ang, a han laih belh leh sauh sauh va, reilo te ah thil mak tak a lai chhuak ta nawlh mai a ni. Thingzung bawk ni awm tak hi ni a, chutih rual erawh chuan mihring pian zia ang taka pu lawi si, kut leh ke ni awm tak pawh nei nghe nghe bawk. A thil laih chhuah chu ngaihna hre lo zet chuan a thlek vung vung a, chutih lai chuan a thil laih chhuah chu rawn tawng chhuak ta mai a, Remchhung, nang hian ka mutui lai min kai harin hliam min siam a, ka hnuaiah hian ka nupui leh ka fate pawn la awm a nia, lai zel rawh, min lai chhuak law law rawh, nang pawh nuam sai ni thi hauh lovang, a rawn ti ta mai nih chu. A thil laih chhuain chutianga rawn tawng khum avang chuan hlau bak lengin khaw lama rawn tlan hawng a, a hmanrua te pawh tlan san vek nghe nghe. Mahni in lam pawh pan ding thei lovin khaw chhunga luh rual rual chuan in tawp ber a tlu lut rawi a, a meng pual hru hru a, nikhua pawh hre mumal tawh lo, a taksa chu nasa takin a inthing khur hlawk hlawk bawk. Tichuan a tlan luhna in neitute mang ang chuan thenawm khawveng ten pun thuai a, reiloteah khaw chhunga fan chhuak nghal a, khaw chhunga tlangval awm ang ang te chuan an in lam an zawn phei ta a ni. A khua sik nasa em em a, a kaih zui nghal bawk a, engvanga chutianga awm chu nge nih lah tuman an hre hlawm der mai si lo. Zan lamah pawh thenawm hnaivai deuh te chuan an lenpui thap a, hemi zan hian a harh chhuak lo hrim hrim a ni. Mahse, a tawng vai bual bual reng thung a. A tawng vaihna ah lah chuan a bahra khur laihna hmun te, a thil laih chhuah chungchang te chu sawi reng a. A tuk zingah tlangval paruk vel a bahra khur laihna lamah chuan an intir ta ringawt a. Bahra khur pawn zu hmu ngei a, hmanrua te pawn rawn hawn nghe nghe a. Mahse, Remchhungan a tawng vaina a thil sawi rawn hmu lo, a khur laihna mawnga thisen ni awm tak lo tling piau e rawn hmu ni awm e. Upa benghlai deuh te chuan Remchhunga chuan Hrami lai chhuak a nih ngei an ring fur mai a, a dam chhuah leh pawn ring lo viau hlawm. Mak deuh mai hian chumi zan thut muan ar khuan hun awm velah Remchhunga chu rawn harh chhuak hlawl mai a, chutah chuan a thil tawn chungchang chu amah ngei chuan a sawi chhuak ta a ni. Chutia sawi chhuah takah chuan Hrami lai chhuak ngei a ni tih chu chiang ta viau mai. Mahse chutiang thu vel a sawi chhuah hnu lawk chuan a khua rawn sik zui hluain a kaih a ni zui leh mai a. Hemi zan hian nula tlangval te bakah thenawm nu leh pa ten men puiin khawfing chah rual velin a boral ta nge nge ni. Tichuan remchhunga thil laih chhuah leh a nunna in a tawrh phah dan chuan khawtlang a luah hneh viau mai a. Bahra laih pawh kan tim dui hlawm tawh. Kawng lehlamah laih loh chuan nghe a ni mai bawk si. Mahse, Pathian khawngaihna zarah midang chuan chutiang thil chu kan tawk ve ta em lo a ni ngei ang, chutiang thil sawi thawm hriat tur a awm zui ta lo, tiin khawhlui laman khawsak lai thil thleng chu min hrilh. A tir lama ka sawi lan tak ang khan kei hi tawnhriat maksak leh huai leh thla tih vel ngaihven em em mai leh bengkhawn em em mai ka ni a. Kum upa chanchang deuh tawh nia ka hriat te chu an inah te len chilhin an vanglai chanchin zawh pahin tawnhriat danglam an neih leh neih loh te ka zawt fo thin. Hetiang vang te pawh hi ni mahna a kum phu lovin thil tawn danglam leh ngaihnawm tak tak mi hrang hrang tawnhriat ka hre hnem em em a ni. Pahnihna, Rammi Paliana. Tuna kan ngaihthlak tur ve thung hi chu ka pi leh ka pu an inneih tirh lai vela ka pi tawnhriat pakhat a ni ve leh a, a hma kan tih dan ang bawk khan ka pi tawngkam ang hian ka dah chhuak leh mai ang. Sawibel hram duh ka neih chu ka thuziakah hian khaw hming ka ti lang ngai lo va, hmun hming erawh he kan ram chhungah hian hmun hming inang a tam em avangin ka ti lang mai thin. Tunah ka pi sawi angin i pu nen hian kum sangkha zakua 72 sahmul phah thla tir lamah kan innei a, kan innei atangin thla khat a vei awr ang tihah he thil mak tak hi ka tawng ta a ni. Chutih lai chuan i pu te hian tuna i pu Thangluai te sangha dil siamna hmun dam dep lui kam khu lo atan an nei a, ka lawi lu tangin ni thum vel bak inah ka awm awm lo ve, buhseng hun lai innei kan ni bawk nen buhseng kan buai zui nghal a, buh kan seng zo ta cheng a, mipa ho zawngin bun thiar a, keini hmeichhe pahnih, kei leh ka mopui nu u Thakimi te chuan pawl kan thlo thung a ni. Tunlai mo dinhmun leh kan hunlai kan dinhmun kha chu inthlau haih haih tak hi ni a, lei leh van nen pawh teh khi nila sual tam lo vang. Tunlai mo te chun dinhmun a thain an hahdam tawh em em a, in lama che tura ngaih an ni deuh tawp tawh a. Keini hunlai te chuan nau kan neih hma thla thleng kha chu ram lama liam nitin a ni mai a, kan dam lo nasa hle te nih loh chuan kan tlu zal mai mai ngai lo. Khual khuaah hmelhriat ngai pawh ni loah kan han lawi lut ve rawi a, hnam chipui deuh zawng chawpin pazawnah kan han nei a, hmelhriat kan siam chawp ta thin kha a ni a, chhiahhlawh nen danglamna kan nei tam teh chiam lo, ram lamah kan feh nitin a, inchhungah kan awl chuang lo, tuichawi buh den leh buh thap engkim kan kut a ni a, lo lam hna ni se kan awl chuang bik der si lo, mo fel leh tha ni tur chuan chung thil zawng zawng chu kan ti tul miau a ni. I pute unau hin parual ang reng a, nupui nei pahnih awm tawhin tlangval pahnih an la awm bawk a, farnu pakhat neiin an farnu neih chhun chuan khual khuaah pasal a nei ve daih bawk. I pute unau ho chu buh thiarin an buai thei hle mai a, hemi kum hian buh lah kan thar hnem na rawh, kei leh ka mopui nu u Thakimi te chuan pawl thlovin nileng hun kan hmang ve thin a ni. Kan buh thar chu tam tham si, a dengtu tur lah keini mo pahnih chu kan ni mai si a, kan huphurh thu kan sawi dun fo mai. Ka mopui u Thakimi pawh chu khaw danga mi tho niin i pute unau zinga upa ber u Tlangrema nupui a ni a, fa pawh pahnih lai an nei tawh. Mahse, vanduai thlak takin an naupan laiin an boral ve ve a, i pu nena kan inneih lai vel hian a rai leh mek a, thla tam erawh la ni lo, a pai tan vel chauh a ni. Ni khat chu U Thakimi zing tho chu tho nuam meuh lo va, tukthuan kan ei kham chuan phur lo zet hian bung tur chuan a insiam ve mai bawk a, mahse, a ti hlei thei der lo. A luah vel bawk avangin thlam lama han mu hahdam mai tur chuan ka ti a, a duh bik der mai si lo. Han tih luih ngial a tum pawh chuan a ti hlei thei lo va, amah ka ngaihven luat a, kei pawh hna ka thawk thei lo a ni ber mai. Chutiang reng reng chuan kan inthawk sawt dawn lo tih hriain ngen tak te hian thlam lama han mu hahdam mai tur chuan ka ti leh a, chutah zet zawng min hnial hreh ta deuh a ni mahna, thlam lam pan chuan min chhohsan ta nge nge a, kei chuan han au zui lang langin lo thlawh chu ngaihtuah rih tawh lo tur leh a zia awm deuh a nih leh zanriah khawsak lo rel mai tur chuan ka hrilh zui ta a ni. Rei tawk tak ka thlo tawh ang tihah chuan niin a chhun pelh tawhna vang mawng hrulah chuan ka insawn thla ta a, eng dang mah ngaihtuah lo chuan ka thil tih lai chu ka chhunzawm mawlh mawlh a. U Thakimin zanriah khawsak a lo rel mai tura ka ngaih avang chuan thlam lama lawi chhoh pawh ka hmanhmawh lem lo, hlo ka hmuh theih chhung chu bun ka tum rilru nghe nghe. Ni pawh kawl ah her liam ruai tawh a, ka hma phel pawh ka thlo zo tep tawh. Ka awmna thlang lam vau chhungah chuan thawm ka hre leh thin a, ramsa thawm ni turah ka ngai ngawt a, hlauh tinah ka tin lem lo. Ka thawm hriat pawh chu lo hnai chho zelin a thawm pawh ring sawt khawp mai. Mau tliak ri rawp rawp thawm te chu lo hnai chho zelin thlawh lai rawn pan chho ngei niin ka hria. Chutia thawm a lo hnaih chhoh zel avang chuan ka thil tih lai chu chawlhsanin thawm lo chhuahna lam chu ka melh thla ta a, reilo te ah patling pakhat hi ngaw chhung atang chuan a rawn lang ta hlawl mai nih chu. Chutianga mihring hmel ka han hmuh takah chuan ram vak satliah mai a nih ringin chik taka en lem lo chuan ka hlo thlawh lai chu ka chhunzawm san ta daih a. Chu pa pui reuh lah chuan ka awmna lam chu rawn pan chho ni hmiang a rawn hei ha chho dap dap lehnghal. A aw rawl chu lianin a ring tha ngei mai. Chutah ka hlo thlawhna thlang lawkah chuan a rawn ding ta a, ka mit sir chuan ka hmu thei vek. A awmna lam pawh hawi lem lo leh en lem lo chuan, Kha ram chhuak i ni ang maw? I hlawhchham a va nih hmel ve, i thim haw ngei dawn a nih kha, ka han ti ngawt a, khawchhung mi tur riakah ka ngai a ni. Ani chuan aw thum deuh bul hian chawhmeh zawnga ram chhuak a nih thu sawiin kan lo a chawhmeh tlem a zawng chu lak min dil zui nghal a, kei pawh chuan phal tak hian hmeh tur na nana zawng la rawh la rawh, kha bawkbawn te pawh lak tur a awm kha ka lo ti ve mai a. Ani pawh ka sir lamah pheiin chawhmeh chu vai zui mawlh mawlh a, ka induhthawh luatah en pawh ka en zui lem lo. Hmuam da vel zet tur ka thlawh leh hnu chuan thlam lama lawi chhoh ka tum ta a, kha pa kha kan khua mi ni tura ka ngaih avangin ka en chiang lem lo va, tunge nih reng hriat tuma awmna lam ka va hawi phei chu hnung lamah ka tawlh dawr mai. Vau atanga rawn chhuah tirh khan mi pangngai ang mai khan ka hmu si a, mahse chutiang chu lo ni hauh lo, a palen zia chu rapthlak tak hi ni ringawt. Kan inkar hlat zawng kha patling hlam sawm bawr vel chauh a ni awm e. Buh kung la ding te leh thlai kung te chuan a ngal pawn chen meuh lo va, a lang lawr zuah mai a ni. Chutiang em em a palian ta chu mihring pangngai nih ka ring ta hauh lo mai. Hlauhna in min rawn tuam chhuak nghal a, thlam lam pan chuan ka tlan chho ta hlawp hlawp a. Thlam chhungah chuan a lum hian ka lum lut a ni ber mai. U Thakimi chuan eng thil nge thleng tih min lo zawt thuai a, sawi pawh ka sawi chhuak thei lawk lo. Tlema ka taksa khur leh ka khabe inkhawng nasal tukte zia awm hnu chuan palian tak ka hmuh thu chu ka sawi ta a. Chutia ka sawi lai mek chuan i pute unau buh thiar pawh thlam an rawn thleng ve chiah bawk. I pute ho bulah pawh chuan ka thil hmuh chungchang chu ka hrilh zui ve nghal a, hetih lai hian khua thim a ni zui tawh mai. I pute unau chuan meichher siamin thlawh lai chun zu en fiah ta nghal a, mahse, eng thil danglam mah an zuk hmu lo va, paliana pawh chu hmuh tur reng reng a lo awm tawh lo a ni. Khatiang em em a palian kha vawiin thleng hian ka la hmu leh ta lo va, tunlai tawngkamin sawi dawn ta ila, fit 20 chuang mah nih ka ring. Eng ang hmel pu nge nih erawh chiang takin ka hre lo va, lukhum para khum tih leh chu chuan a hmai hliah deuh tih chu ka hriat chhun a ni mai a, khawilai ramhnuaiah emaw hi chuan nungdama khawsak ka la ring tlat thin, tiin ram mi paliana hmuh dan chungchang chu min hrilh. Ka pi thu min hrilh ka hriat atang chuan ngaihdan danglam tak ka neih phah a, hnam hrang hrang te hian milian thawnthu hin lo nei nual mai a, keini pawh hian milian kan tiang hi kan lo nei ve reng em ni ang? Mihring te ang tho hian chhungkuain an khawsa ve nge mahniin an khawsa mai thin. Tin, khawilai ramhnuaiah hian nge khawsak ang zawhna a tam duh viau mai. Hetiang milian chanchin kan ram chhunga mi ngei hria kan awm a nih chuan comment lamah lo sawi ve reng reng ila tha awm e. Bigfoot kan tih te hi tu hriat lovin kan ramah hian an lo cheng ve reng mai thei asin. Min lo bih. Tuna kan sawi tur ve thung hi chu tawnhriat ka lak khawm zingah rau rau pawh ka ngaihhlut ber pawl a ni awm e. A chhan pawh a tawngtu hian khawvela sawi chhuah hreh ber min hrilh kha ni miau va, ngaihhlut loh theih pawh ni awm lo ve. Thenkhat tan chuan a ho lam viau pawh ni thei a, mahse, mihring kan inang lo ang bawkin hlauhzawng pawh inang mawlh lo va, kan thil hlauh loh zawng a nih vanga a ho e mai intih liam sak ngawt theih pawh ni bik kher a awm lo ve. Tunah a tawngtu uma chhuahna tawngkam ang hian dah chhuak leh ta mai ila. Kum 2001 kuma thil thleng kha a ni a, kan ri pa pakap khum a loah khan savawm an chhuak fo mai a, pakap khum a ning lutuk chuan vawm tlak a kam ta pek alawm, chawcha tan mai tai a hmang nghe nghe a. Kan khaw dawrkai Pu Thangzau a unaupa, mi ang pha zan lo u Kawite chuan. Pakap khuma vawm tlak chaw chah mai tai chu lo lo tum pek a, vawm tlakah chuan tla in a thin hnunah tak mai hian mau zum chuan a thil tlang pawr mai. A ruang hmu hmasa ber tu chu Pakap khuma niin a beisei lo lutuk a, u Kawite ruang a vawm tlak siam a thisen nena lo inchiah piah nuai a hmu vang chuan hlauthawng leh thla bar em em in khua a rawn zual ko nghal a. U Kawite chet sual thu kan hriat rual rual chuan keini pawh ruang zawn turin kan thawk chhuak ve nghal. Vaimim seng hun lai lo ni kher bawk nen khaw chhungah thalai tih tham kan awm bar lo va, a ruang hlawm tur pawh chuan mi 20 tha bak kan thawk chhuak awm lo ve. Thisen a chhuak nasa bawk nen a hmel pawh dang deuh bal a, a mitmeng a pual hru bawk nen a ruang han sawng bawl vel pawh nuam fahran lo. Val senior chanchang ka lo ni bawk nen keiman ka buaipui deuh vek a, a thinhnuna dawt tlangtu mau ka phawi chhuah lai phei chuan thisen rawn chik chhuak thawt thawtin a ri berh berh mai a ni. U Kawite chetsual thu kan hriat thun hi chawhnu her bawi a ni tawh a, a ruang kan sawng bawl zawh hnua ruang khawchhung kan luhpui meuh chuan zanriah chhum hun a pel daih tawh. A ruang chu lumenpui niin a tuk lamah kan vui liam ta a. U Kawite hi kum lamah chuan kan pa te rual thuak mah ni se, amah hi tlangval hnah khat a la nih ve miau avangin kan u ta mai zawk a ni. Pianphungah leh rilruah rual a ban zan lo ve ve a, a kawng kal te reng reng hi kal bu suih suih zel a, chil thli ngah thei em em bawk. Chutiang ang chu ni mahse taima em em thung a, an chhungkaw chawhmeh zawng tu ber a ni lawi si. Hemi ni chetsual ni pawh hian chawhmeh zawng a vak chhuak niin vawm tlak hrethiam ve ta lo chuan a chetsual phah ta a, a nunna hial a chan phah ta a ni. Amah hi khuar in kal taima em em zai leh lam tui em em mai a ni a, mi pawi sawi zawngin a khawsa ngai lo. Chutiang vang te chu ni maw, U Kawite boralna chuan khawtlang a ti ngui ruai thei hial a, ram lama awm te pawn rawn chhuak sap sap hlawm a, lumen puitu lah kan thahnem na rawh. Ka hriat theih chinah lumen puitu kan thathnem ber tum a ni hial awm e. A thih dan chuan mi khawngaih thla la kher bawk nen, nu leh pa thalai kan fuan khawm kim viau mai. Pathang zau te in hi veng lai li taka awm a ni a, kan khuaah rau rau chuan a khawsak nuam pawl an ni ve a, an in pawh keini ang khuaah chuan a lian ber pawl a ni. Leihrula sak niin chhawng hni sak a ni a, chhawng chung lam hi mutna atan an hmang a ni. U Kawite ruang thlak zan chuan khawtual tlangval te khuar inriak turin kan inpu lut sang sang hlawm a, tlangval leh pavalai 15 chuang mah tur kan inpu lut. A zan khatnaah chuan engmah buaina leh harsatna kan tawk lem lo. Mahse, a tuk tlai lamah erawh Pu Kap Khuma fate ho vaimim kekin an vau chhung lama patlingna tua rum nghut nghut thawm an hriat thun sawi ta mauh mai. Midang hriat hlau hle mah se, khaw chhunga fan chhuak ta tho va, U Kawite thla hrang ngei a ni ang tia sawi a awm miau lo vang chuan Pathang Zau te tan pawh han huat ngawt thei ni chuang lo. Chutiang sawi thawm a awm vang chu ni maw, zan lam inriak tlangval thenkhat chu an ṭi deuh hra hlawmin ka hre nghe nghe a, a mut pawh kan mu hma hlawm viau mai. Hemi zan ber kher hian ka muhil thei lawk lo va, ka thil tawn tur ai te pawh ni mahna. Ka muhil dawn suar suar tihah hian ka zun chhuakin min kai harh zel a, chhun lama thingpui ka lo lem hnem lutuk te chu ka thin a rim hnawh viau mai. Zanlai dar 12 velah pawh chuan ngate rep an sawi ang maiin ka la meng kar mai a, inriak dangte erawh an mu hnar suk suk hlawm tawh. Ka inlet sek a, mutthilh tum chuan ka bei ve nasa, mahse ka harh tulh tulh ni mai hian ka hria. Chutia ka inleh kual sek lai chuan ka hminga min ko thawm ni awm tak hi ka hre ta a, Machhuan min rawn ti ni mai hian ka hria. Inriak zinga mi tho nih ring ka thu chhuak hluai a, ka hawi kual vut vut bawk a, ka riahpui te ho chu an mu tui hlawm em em mai si. Ka beng chhe ri mai mai a ni nge tiin mut ka rual leh nghal a, chutah ka mu fel vel chiah tihah chuan ka hming pum ngei hian min rawn ko leh ta tlat mai nih chu. Rang tak chuan ka tho chhuak leh vut a, ka hawi kual ruai ruai bawk. Choka lam chu light an off avangin a thim thiap a, choka thim lam atang chuan thawm a rawn awm zui nghal zat bawk. Ka hriat dan chuan harsa tih hmel taka thawri berh berh thawm ngei a ni. Zawi te te hian rum thawm ni awm tak hi lo chhuak tel bawk. Che chang lek lo chuan choka lam chu ka melh ngar a, midang kaih thawh tumna pawh ka nei lem lo. Chutia mahni te chauh a thawm ka ngaihthlak reng lai chuan ka bul lawka mu Thankima chu a rawn tawng vai ta nuah nuah mai. Ka thawm hriat pawh chu reh ve nghal hmak bawk a, Thankima tawng vai zawh hnu chuan thawm dang reng reng hriat tur a awm ta lo. Minute nga vel zet tur thawm ka ngaihchan leh hnu pawh chuan a reh tlawk tlawk mai. Chutah, ngaihtha deuh taka mut ka tum leh mek lai chuan ka mutna piah lam atang chuan haider rual lo a chiang hian, Lalchhuanawm, min rawn ti ta thawt mai nih chu, min kotu aw pawh chu ka hai lo chiang khawp mai. Ka tha khur nghal der der a, boruak chu rawn vawt nghal sur bawk. Ka vun te chu rawn bawl ṭek ṭekin che chang hauh lo hian ka thu khawng at mai a ni. Chutah le, nui ker ker thawm ni awm tak hi ka hre zui leh ta a, ka hnung lamah chuan eng thil emaw tak a awm tih ka hre chiang. Ka en dawn nge, engmah hre lo ang maiin ka munga ka inlukhup zui nghal dawn, ka inngaihtuah buai viau mai. Hawi let ila, ka hmuh duh loh ber thil ka hmu ang tih ka hlau si. Enge nih pawh hre chiang lova tlangvala pumpa han awm ngawt lah tlawmah ka la ve tum hrang bawk si. Tlangval leng rei lampang ka lo ni ve tawh bawk nen, ka huaisenna zawng zawng sawm khawmin tukverh lam ka va hawi ta teh reng a nih kha. Khawvelah hian ka phu chiang ber mai awm e, ka hnung tawlh rawk rawk mai a ni. Kha tih lai ka awm dan kha ka sawi fiah thiam dan chuan ka thlarau kha dawk chhuak zawk ni mai hian ka hria. Khatia ka va hawi phei kha ka hnung lam tukverh darthlalang ah chuan kan mitthi u kawi te ngei mai chuan min rawn bih kur mai nih chu. Ka hmu ve ni tiin hriat chiah chuan a nui ta vur vur mai a, engtik laiin nge ka au chhuah tih reng ka hre lo, ka sarak chiam chiam mai a. Inriak tlangval dang ten min buaipui lai pawh chuan a la awm reng a, min la melh reng a, ka tal buai chiam hnuah erawh hmuh zui tur a awm tawh lo thung. Zah pawh dawn zo lovin inriak tlangval dang te chu min hruai haw turin ka ngen ta tawp mai a ni. Engvanga haw duh nge ka nih min zawh pawh chuan a chhan ka sawi chhuak duh lo va, kan in ka thlen hnuah nasa takin ka khua sik zui hluah hluah a, hemi tuma ka dam lo zet hi chu ka sam te pawh tla kawlh hial reng a ni. Kha thil ka tawn avang khan chawlhkar hnih zen zawn chu ka bawksawp phah bawk. Mi an thi tawh ni tih kan hriat chian em em te hmel han hmuh leh hi thil nuam tak a ni dawn lo tih leh rapawm takan hmel an rawn inlan phei chuan hlauh luat avangin khawsik leh sam tlak kawlhna hial min thlen thei tih hi he ka thil tawn atang hian ka hre chiang tawh hle a. Kum tam tak chhung chu ka sam tlak kawlh avang hian lukhum ka khum phah nghe nghe. Ka thian paruata thil tawn bai ngur chhawn a. Thian paruata nen hian naupang tet atanga inkawm leh inhresa kan ni bik lo va, phai bawk kawna ka pem thlak hnua inhria leh inkawm chauh kan ni. Puitling engkim than kin tawh hnua inkawm chauh ni mai la, amah chauh hi thian tha tia ka sawi theih leh ka kawm nasat ber a ni bawk. Khawhlui lama ka khawsak lai pawhin thian ka kawm tam lo em em a, thian tha tia sawi tur pawh ka nei mang lo. Ruata nena kan intawn hnuah erawh a boral ni thlenga inthian tha kan ni ta zel a. Kum 2016 khan natna chi hrang hrang vangin chatuan ram min lo pansan ta a ni. Ka thian tha neih chhun a nih angin amah thlah nan he a thil tawn rap thlak leh ngaihnawm em em si, ama ka tang ngei a ka hriat hi ka rawn tarlang ve dawn a ni. Ka thian Paruata hi Burma rama piang leh sei lian a ni a, keimah ang bawkin nupui a sun hnuah Mizoram lamah lo pem thlain phai bawk a inbeng bel a, nupui dang nei lehin fa pawh pathum lai a nei a ni. Tuna thil tawn kan sawi tur pawh hi Burma rama awm lai, a tlangval laia tawn a ni nghe nghe a, ama tawngkam ang hian ngaihthlak chhunzawm mai ang. Sangkha zakua sawmruk kum vel khan tain ka hria, tlangval hre chho tan tir mai ka la ni a. Ka naupan zual deuh hun lai zawng chu khampatah hun ka hmang a, ka rawl thar chhuah hlimah pingkhung lamah pem pheiin hetah hian Mizoram lama ka rawn chhuk thlak hma zawng chu ka khawsa a ni. Ka nu hi nu hrisel lo tak mai niin a khat tawk hian a dam lo deuh reng mai thin a. Kan unau hi pathum niin a upa ber ka nih piah lamah mipa awm chhun ka ni. Ka naupan lai huna ka hriat chian em em pakhat chu ka pa khan hna thawk rim em em thin tih leh a changa ka nu awm dan maksak tak thin kha a ni. Ka pa hi palian ve ang reng tak thahrui pawh nei em em mai a ni a, pahmai tlang tha tia sawi tur a ni lo. Ka nu erawh nute fel ren rawn ngo paw phak leh Hmeltha ver vawr tak a ni a, ka farnute pahnih pawhin ka nu chun chhun a, nula tan hriat chhoh hnu phei chuan tlangval inleng kan nei dem dum zel a ni. Mipa fa tih takah kei erawh chuan hmai tlangah pawh ka pa ka chhun viau thung. Ka nu awmdan maksak ka sawi lan zauh khan sawi fiah deuh hlek ila, Zanlaiah te hian inchhung dungah meng bial kuau chung hian a vei kual chhen a, ama hriat tawk lekin a phun melh melh thin a. A chang leh a sam te chu bawr chhawr taka awmin sum hmun thim laiah leh inhnuaiah te lo thu khur thin a, kut thi zawih zawih khawpa inbang a hnek tlauh tlauh tum te pawh a awm. A tlangpuiin hetianga maksak deuha khawsak hnu lawkah hian a dam lo vak mai thin a, tin, a awmdan danglam thin hi thla mang zan leh thla bial zan a ni tlangpui bawk. Ka nu min hringtu ngei mah ni se, ka naupan lai kha chuan ka rap lek lek thin a ni. Mahse chutiang chuan a buai zan tin bik lo va, thla khat chhung hian zan khat tal erawh chu bawraw takin a khawsa ziah thin a, kan chhungkaw khawsak a harsat em avangin hrisel lo viau mahse damdawiin pawh kan panpui thei ngai lo. Hetianga maksak taka ka nu khawsak thin chhan hi ka pa ka atang chuan hre chiah lo mai la, mite sawi thawm atangin ka lo hre thawi ve deuh va, ka nu chhungte lam hian ka pa hin duh lo thin em em a, mahse Ka nu chuan ka pa vanga a chhungte kalsan vek pawi a tih miau lo vangin an innei ta nge nge a. Ka nu pa te lam lungawi thei lo chuan ka nu chungah dawi an hmang ta niin an sawi. Thu dik zik tluak a ni em tih phei zawng ka hre hauh lo va, ka pa ka atanga ka hriat awm chhun chu a natna avanga chutianga awm thin chu ni tih zawng a ni mai. Ka rawl thar chhuah hlim hian ka nu chuan min boral san ta nge nge a, ka nu boral hnu lawkah pingkhung lamah kan pem phei ta a ni. Kha tih lai khan kan khuaah khan mihring cheng kan thahnem lo em em a, in mal ding pawh sawmriat bawr vel chauh a la ni awm e. Pingkhung lama kan pem phei hnu hi chuan hna ka thawk ve thei viau tawh a, thlawhhma te nei ve in ka pa hnathawk ka pui nasa thin hle. Hun leh ni te liam zel a, thing delh loh lung delh loh tan a fam chu kei pawh ka puitling chho ve zel a, ka pa nen chuan hna kan thawk nasa thei khawp mai. Kan hun tam zawk hi ram lamah kan hmang tila ka sawi uar lutuk lo vang. Mihring cheng kan la tam lo avangin ram pawl a ngaw tha em em a, khawdai lawk lawkah sakhi leh sazuktei kan tawng fuh leh nawlh thin a, a chang phei chuan khawchhungah te pawh an rawn lut thial thin a ni. Thian ngaina mi ka ni vangin thian ka kawm nasa a, thiante nena zu han in ho pawh ka ching ve viau mai. Ka thian kawm tam ber te pawh ka rualpui te ni lovin ka aia u ten ni hlawm. Kan khaw pasal tha ve deuh sakap thei em em mai. U Mangbawi nen chuan kan inkawm ngei em em a, a ram chhuak pawh vawi eng emaw zat zui tawhin kan hlawhtling deuh ziah bawk. U Mangbawi zarah kan chhungkua chuan sazuk, sakhi, sanghal leh savawm sa te kan ei deuh reng mai thin a ni. Hetih hun lai pawh hian ramhuai biak, ramhuai hnena inthawi leh dawi thil te hluar em em tawh tho va, ram thim tih takah ramhuai te pawn ngam pa em em a, zan thim chu sawi lo, chhun khaw engah te pawh mihring te hmuh turin an inlar ngam hial a ni. Ramhuai hi chi thumah kan then thin a, Pakhatna chu ramhuai chalrang niin ramhuai chimawm leh nghal em em an ni a, mihring an ti na vak ngai lo, mahse naupang hruai bo an ching thung. Tlai lamah an inlar tlangpui thin a, naupang, an nu leh pa te feh hawng lo hmuak te chu an nu leh pa te hmel anga inlanin an hruai bo ta thin a, he khua kan khawsak chhung pawh hian naupang engemaw zat chu chin hriat lovin an bo va, ramhuai chalrang ho hruai bo ni ngeiah kan ngai a ni. Ramhuai chalrang te hian puitling lam pawn chhaih buai fo va, lungthil te leh lungtuma mi vawm ten ching a, nausen tap thawm leh nui thawm te siamin mi pawn ti thla bar thin hle. Naupang an hruai bo thin tih loh ah chuan min tih nat thu sawi a awm ngai lo. A pahnihna ah chuan ramhuai palian an ni a, heng ramhuai te hin hmel chhe em em a, kei pawhin vawi thum vel chu ka hmu ve tawh nghe nghe. An sangin an lian em em a, thingkung sang tak chen te pawn awm. An taksa chu hmul dum hian a tuam chhuak vek a, an ni hi zan laiah te, khawvar dawn hnaiah ten inlar tlangpui a, thimhlima inlar te pawn awm fo mai. An palen ang bawkin an rim chhe em em a, hla tak atang pawhin an rim hi hriat theih thin a ni. A pathumnaah chuan ramhuai mit pakhat nei ho an ni leh a, anni hi ramhuai sual, mihringte tihnat ching anga hriat an ni. Mihring pangngai ai chuan an lian deuh va, an duh hun huna intitein an intilian vak thei bawk a. Mihring sawisak leh tihnat an hrat avangin an hlauh ber pawh ni, inlar hun bik pawn nei lem lo va, chhun khaw en laite pawhin an inlar thin. Tum khat pawh hna tul vang lai takin Kan kawm phei putar chu ramhuai mit pakhat nei chi hian a sawi sa chiam mai a, hun rei tak bawksawp phahin a thi lo chauh a ni. Hna tul vang lai hi chuan khaw chhungah mipa puitling hnathawk thei chin chu dam loh nan nei te nih lem loh chuan hmuh tur an awm ngai lo va, pitar putar nu naupawm leh naupang te chauh khaw chhung an awm thin. Ramhuai mit pakhat nei chu naupang anga insiamin putara chu chawthring a dil a, putara chuan a pek phal lo avangin ramhuai thinrim chuan a sawi sa ta chiam mai a ni awm e. He putar chauh hi ramhuai ten an sawi sak a ni lo va, ramhuai mit pakhat nei hovin an sawi sak ni ngei inchhal hin awm ve leh zauh zauh thin. Thla ai leh tau mai chher chhi te phei chu hriat tur leh hmuh tur hi nawm deuh reng zel a, bung huai leh sih huai ten an man an thla koh ngai pawh an awm ve leh zauh thin. Chutianga ramhuai an zalen em avang chuan khawtlang nun pawh ral muang lo va, ramhuai hnena inthawi pawh a hluar khawp mai. Sangkha zakua sawmruk kum tir lam a ni a, hna tau ṭeh tak tak hma hun remchang chuhin ka ṭhianpa U Mangbawi chuan ramvah dunpuiah min sawm a, hna thawh tur em em a la awm lo bawk a tiin kei pawn a sawmna chu ka lo pawm a, hemi tuma kan ram chhuak hi ka dam chhung ka theihnghilh theih tawh loh tur a ni. Hemi tum hian sazuk leh sakhi tih vel kan pel mai mai dawn emaw ka tih laiin chutiang mai mai chu lo ni hauh lo. U Mangbawi chuan ramsial kah lo tum chu niin kan thawh chhuah hnuah ka hre ve chauh nghe nghe. Kan khua mi tho kap thanga te thian dun thingzai chuan an thingzaina ram mual let liamah sih lian taka awm thu leh chu sih tui chu ramsialin a tlan thu te, ramsial hnu leh a thawm an hmuan hriat fo thu ten lo hrilh a. U Mangbawi chuan ramsial kah ngei tumin ram chhuahpuiah min sawm a lo ni. Kan ramsial kahna tur hmun chu U Mangbawi chuan a hre chiang a, amah chuan hma hruaiin a hnungah ka zui mawl tawp mai a. Ramsial hi a nung emaw a ruang tak ngial pawh ka la hmu lo va, pi leh pute sa ropui a nih vangin hmuh ka chak ve em em a, ka phur em em chhan pawh ni pakhat. Tin, ka kalpui pa hi ka hre chiangin ka ring ngam em em a. Kan hlawhtlin ngei rinna pawh ka nei lian hle. Kan tum ram pan chuan nileng zakin kan kal a, a hla tham vang vang khawp mai. Tlai thim dawnah kap thanga te thing zaina hmun chu kan thleng a, an riahna buk hlui chu thawm that ngai te thawm tha zung zungin Umang Bawi chuan zan riah hmeh tur sava zan riak tur melh pahin thing tuah tur a zawng khawm a, kei pawn riah buk bul velah ka lo dap khawm ve bawk. U Mangbawi chuan Vahrit pachal leh a nu rawn kap thla hla va, a pachal zawk chu zanriah hmeh turin ka siam a, a nu zawk erawh ka rep tha thung. Tlai deuh takah zanriah kan ei a, kan ril a ṭam dun tawh bawk a, kan ei hnem dun kher mai. Zanriah ei khamah buk kawtah mei chhemin Vahrit sa chu ka ur pah a, rei pawh meng lovin kan mu hma khawp mai. Vahrit sa ka rep chu buk chhungah ka ken luh theihnghilh tih reng ka hre lo. U Mangbawi hian hetih hun lai hian kawl phe khawn var eng tha deuh mai hi nei a, Renguna kal tuma lei a ni nghe nghe. Ka zan mutui lai chu ka beng chhung za lutuk avang chuan ka harh chhuak zawk mai. Lei chungah changel hnah phahin chumi chungah chuan puan pakhat pha mu mai kan ni a. Ka beng chhungah chuan rannung engemaw taka vak lut hi lo ni. Ka beng chhunga rannung lut tih chhuah tum chuan ka beng ka hup phui vang vang a, rei fe hnuah ka hup phuina lam chu thlahin rannung luhna lam chu ka delh a, vanneih thlak takin rannung pawh vak chhuak ve leh mai bawk a. Chutianga ka beng chhunga rannung lut ringawt ka buaipui avang chuan riah buk kawta thawmawm chu ka lo hre chang reng reng lo. Hre lo hrim hrim chu ka ni hauh lo va, Ka than harh rualin riahbuk kawtah chuan thawm a awm tih ka hre nghal. Mahse, ka beng chhunga rannung lut avang chuan ka ngaihven rih lo mai zawk a ni. Rannungin ka beng a chhuahsan hnu pawh chuan riahbuk kawtah chuan thawm a la awm reng a, thil khel ri bap bap thawm ni maiin ka hria. Chutah chiah chuan thil hriat chhuah ka nei ta. Vahrit sarep riahbuk chhungah ka keng lut lo tih ka hre chhuak a, eng sain emaw rawn ei a ni tih ka hrethiam nghal. Chutah, U Mangbawi pawh kaihthawh kher tul ti lovin kawl phe khawn var chu ka chuh lawk a, riahbuk pawnah chuan ka chhuak ta a. Kan sarep lo eitu ka han hmu chiang chiah mai chu ka inring hman lo. Ka ṭe chhuak hluai a hnung lamah ka tawlh let rawk rawk bawk. Kan vahrit sarep chu pitar vun chuar leh hmai sawr bawk thluah mai hian a lo keih tuam tuam mai chu niin a sam te chu var vek a, a sam a tlemin a sei em em thung a, a chhip leh bek thenkhat te phei chu A lu lei a lang thei vek hial a ni. Thawmhnaw engmah a inbel lo va, a hnute te chu uai fualin a vuai hle a, bawp khawkherh titih hian leiah chuan a lo thu sawp nuai mai a ni. A hmaiah tak va chhun ka ni vang chuan thinrim hmel tak hian min melh rum ul a, ramsang mai a ngur deuh chhar chharin a then leh thu thin. A tar tawh ngaihtuah chuan a ha pawl a tha khawp mai. Mihring taksa leh hmel hmai ang chiah nei mah se a khawsak dan leh a mitmeng chu ramsa ang chiah chiah a ni thung a. A mit chu chiang takin ka en a, mihring mit nena inang lo, ramsa mit emaw sava mit lam chi pawl zawk mah a ni. Chutah, ka awmna lam pan chuan zawi muang hian a rawn vak phei ta chher chher mai a, tlanchhiatna chang pawh hre lo chuan ka lo melh tawp ringawt. Ka awmna a rawn thleng phei tep tihah buk chhung atang chuan U Mangbawia chu silai hum chung hian a rawn chhuak a, aw vin leh fiah thak mai hian i rawn tawlh hnai leh chuan ka kap ang che a rawn ti ta a. Mahse, chu pitar chuan engah mah ngai lo tih hriat tak hian min rawn hnaih leh zual sava, U Mangbawi silai pawp puak zui thuai mai. Pitar chu hnung lamah hlawm phei hnawk a, a ṭe zui ruai ruai a, lungawi loh hmel taka ṭhen suk chungin a kal bo zui ta a ni. Riah buk chhunga kan luh leh hnuah U Mangbawi chuan kan thil hmuh chu Ramhuai chi khat ramhnuai pilril a awm thin a nih thu min hrilh charh charh a, sawi ve tur engmah ka hriat loh vangin ka lo ngaithla tawp. Chutah U Mangbawi bawk chuan hahdamin mu rawh a rawn let tawh lovang tiin amah chu mu tha nghal sawk sawk a, kei pawh ka mu tha ve leh mai bawk a, mahse mute rawh chhuak mawh tawh khawp mai. Ngaihngam taka mutthilh ka ngam lo a ni ber. U Mangbawian a rawn let tawh lo ang ti ringawt mah se, a rawn let leh rinna ka nei tlat mai a, muhil ngam lovin ka meng ta reng a, thil danglam engmah erawh ka hre zui ta lem lo, khawvar dawn hnaihah ka muhil ve ta chauh a ni. A tira ka phur teh reng nen zan lama kan thil tawn avang chuan ka phur tawh lo khawp mai a, mahni a han tlat fal pawh ka ngam ta der lo. Kan awmna lai vel chu zan lama ka thil hmuh te chenna thin a nih hmel a, ka thla ngam thei tawh lo a ni ber. Chhunah chuan kap thanga ten sih awmna ni an sawina lam chu kan pan a, sih pawh kan hmu chhuak har lo. Chu sih chuan ramsa chi tin a hip hle tih pawh a kam vela sahnu chiar dep dup chuan a lan chian tir hle. Chulai hmun kan kal chhan ber ramsial hnu pawh hmuh hmaih rual a ni lo. A hniak atang ringawt pawh chuan a pum rawlen dan tur a ngaihruat thiam theih. U Mangbawi chuan ramsial hnu chu uluk taka bin a lo chhuahna lam chu hre thuai a, sihtui a dawt laia a sahuat taka kah theihna tur remchang melhin chan khan tur pawh a ruahman fel nghal a. A chan khan turah chhawl tam tak kan sawh phun fer fur hnuah riahbuk lamah kan let san leh ta ri ni. U Mangbawi chuan thing min fawm khawm pui teuh va, tel eng emaw zat kan thiar khawm hnuah keimahin ramsial ka va chang a, nang in buk i lo nghak thung ang. Riah buk kawtah hian meipui chhep hluah la, sa leh huaiin an rawn hnaih ngam lovang che. I lo kal ve zawngin kan che buai mai mai ang, a ti ta mai a. A thu chu ka hnial hreh si, kawng lehlamah a bula kal pawh ka chak chuang si lo. Tichuan, U Mangbawi chuan chawhnu herah ramsial chang tur chuan min kalsan ta a, mahni chauhin riahbuk chu ka lo nghak a, a khawhar thlak duh khawp mai. Khua thim tan dek dek tihah mei chu ka nun tan a, zan riah pawh riahbuk chhunga ei lovin mei chhawm that pah a rem zawk tiin pawnah ka ei a ni. Zan rei tak thleng mengin mei ka tuah alh hluah reng a, silai puak thawm ka la hre miah lo. Ka mut a chhuah deuh avangin thing tel khat chu tuin ka mut san ta a, vanneih thlak takin hemi zan hian eng thil dang lamah tawng lovin ka muhil a. A tuk zing tuk thuan ka eikham hnu fe a, U Mangbawi chu hlawhchhamin buk lamah lo lawi a. Tukthuan te bar zui ve nghalin ramsial chu chan chhuah ngei thu leh a fimkhur thiam em em thu te min hrilh luam a, a sahuat taka kah remchan theih loh avanga kap ta lo a nih thu sawi tel bawk. A chan chhung zawng khan ramsial chuan vawi thum zet sih tui chu rawn dawt hman thu sawi tel nghe nghe. Tichuan a hmania chhuah hun velah bawk ramsial chang tur chuan min kalsan leh ta a, thingfawm khawm sa ka ngah bawk nen a hma zan ang em em chuan ka huphurh tawh bik lo. Tlai lam unau hmelhai hun awm velah silai puak thawm ka hre ta a, U Mangbawi chu hlawhtling ngeiah ka ngai. Amah pawh riah buk lama rawn lawi mai ka ring a, ka lo nghak rilru deuh va, mahse ka men chhung zawng chuan nghah chhuah tur a awm lo. A kap hliam anga a hnu chhui zui a niang tiin ngaihthat lohna em em pawh ka nei chuang lo a ni. Zingkar hma takah ka hminga min ko dat dat thawm ka hriat avang chuan ka harh hlawl mai. Riah buk luhna bul leiah chuan Umang Bawi chu lo bawk thlawpin thei leh thei lo hian min ko hi lo ni a, a ka atang chuan thisen te chhuakin a hmai te pawh sen deuh niai mai. Hmanhmawh taka pan pheiin han pawm thawh mai ka tum chu na ti tih hriat tak hian a then chawk chawk a, a tha te pawh khur hial a, thlah leh vatin dam deuh zawk chuan ka han siam rem a, zangthala awm chiah chuan a hliam chu ka hmu ta, a dul sir lam a nak hnuai chiah chu Thisen hian a lo bual huh zui mai a, a kawr chu pawp bawk. A kawr phelh saka ka han en chiang chu ka ṭim sawk sawk thei. A nak hnuaiah chuan hliam zau ang reng tak hi lo nei a, a thau ni awm tak chuan hnawh deuhin thi khar pawh awm nuai a, a hliam aṭang chuan thil thlen dan tur pawh ka hrethiam ruak mai. Dimdawi tak chuan buk chhungah ka pawm lut a, a hliam chu na hle ni ang, ka dim viau emaw ka tih pawh chuan a then chawk chawk tho. A ril ṭam leh ṭam loh ka zawh chuan harsa ti tak chungin a tui hal thu sawi a, han tulh bawrh bawrh theih ni hek lo, kawr fem chi a huiin ka pe a, a kham khawp lo hle tih pawh ka hre thei. Tawk fang chutianga ka tih hnuah erawh a dang char lutuk pawh ziaawm deuh a ni ang, a duh tawk thu min hrilh a. A hmaia thisen kai te ka han hruk fai chuan thisen a hloh hnem tawh tih hriat tak hian a var deuh pap a, chutianga beisei lo lutuk thil lo thleng chuan min ti chi ai ve tak zet. A chau hle niang min pawh meng peih mang lo va, a mutthilh vaih chuan kaihthawh thei a ni tawh lovang tih ka hlau si, ka be harh reng a, zawi te te chuan min chhang ve zel bawk. A awm dan leh hliam ka han en a, rei a dam ka ring lo. Kha tih lai ka rilru mang an zia leh chiai nasat dan kha rapthlak a tling pha hial ang. Ka dinhmun chu laklawh vel vek a ni. Zualko in kalsan tai la, a lo berah a tuk lamah bak kan let leh hman ka ring si lo. A lo thih tho tho ka ring bawk si. Ka rilru insual buai fe hnuah engpawh thleng dawn se tawp thleng a awmpui chu ka thlang ta zawk a ni. A tawi zawngin sawi tawh mai ila, U Mangbawi chuan lenglen ar khuan hun velah a hliam tur lovin min kalsan ta nge nge a, a chetsual dan tak pawh ka zawt hman lo. Ramsial kha kap hliamin ramsial khan a hliam a nih hmel ber a, hliamna tak tuar chunga riah buk a rawn thlen hian a silai pawh keng hauh lova a chauh em avangin engvanga hliam nge nih, engin nge hliam tih pawh ka zawt ngam lova, rindan ka neih chu dik ngei ka ring mawl tawp mai. A dul a hliamawm chu ramsial ki dawtna a nih ka ring tlat a ni. A ruang chu riah buk chhungah tha taka mut tirin puanin ka khuh thlap a, kei erawh pawn lamah ka meichheh bulah ka thu thung. Ngaihtuahna mang tha duh ngei mai a, engtia awm zel tur nge tih pawh ka ngaihtuah thiam lo, ngaihtuahna a tawi duh khawp mai. Khawvar nghah phawt a, khawvar hnua khawchhung lama chanchin thlen phawt chu tha berin ka hre ta a ni. Mei chu ka chhem alh hluah reng a, ramhnuai pilrilah chutianga ruang han awmpui chu a ni lo zawng ngaihtuah phei chuan ṭim sung sungna tham a tling. Kan bul velah midang thawm reng reng hriat tur a awm si lo. Chutih rualin U Mangbawi thih dan chuan ka rilru ti na em em a, hlauh lam kha ka ngaihtuah pha lo hrim hrim a ni. Khawvar dawn hnaih lamah chuan ka mut chhuak tawh lutuk chu meng lui thei tawh lovin ka chhing sek a, ka hmai rawn chhem tun awm avangin ka harh leh zawk mai. Chutah ka mit ka han meng chu ka meichhehna lehlamah chuan ka thianpa U Mangbawia ngei mai chu lo thu tung utin hmai zang thal ha hian min lo thlek a nih chu. Thawm chhuah hauh lo hian min nuih vur vur mai a, a hmai te chu dang var lap mai. Tlan chhe turin chakna leh thahrui engmah ka nei lo. Amah thlir reng chung chuan ka thu khawng tawp mai a ni. Chutah le, U Mangbawi chu ka awmna lamah lo vak phei hruah hruahin ka bul lawkah chuan a rawn thu tung a, hnai chhe sawtah a hmai vun chu min hih khum ta siah siah mai nih chu. Ka mit sulh sulh a, ka khaw hmuh thim hmakin engmah ka hre ta lo. Ka harh chhuah leh meuh chuan khua lo varin ni lo chhuak daih tawh a, ka tlukna bul lawkah chuan ka thianpa U Mangbawi ruang chu lo mu ve bawk. Zing khaw eng ni tawh mah se, zan lama ka thil tawn te vang khan ka khawihsawn ngam tawh lo va, buk chhunga puan chu va lain a mut dan ngai ngai chuan ka khuh tawp a, khaw lam panin chak thei ang berin ka haw ta a ni. Hmanhmawh taka kal ka nih vangin zanriah chhum hun velah khaw chhung ka lut a, mahni in lam pawh pan hmasa lovin kan chanchin U Mangbawia boral thu chu ka hrilh kual nghal zung zung a, hna awl vang lai ni vangin thalai leh pavalai inawm an thahnem ang reng a, chanchin an hriat rual rual chuan a ruang hlawm turin an thawk chhuak nghal a. Kei erawh ka thil tawn engkimin min thawn em avang leh ka chauh em avangin ka kal ve ta lo. A ruang hlawm tur hian ram chin hria kap thanga te hawng kal ve bawk a, a tuk zing tuk thuan ei hma deuhah Umang Bawi ruang chu khaw chhung an lo luhpui a, a thihna rei tawh vangin a ruang pawh nam tha tawh hle. Khuan rawn luhpui hnu rei lo teah phum zui nghal a ni a, a chetsual dan chungchang hi a ram vahpui ka nihna angin zawhna ka dawng hnem khawp mai. Keimah ber pawhin chiang takin ka hre bik der si lo va, ka hriat chin leh hmuh chin erawh zep then nei hauh lovin ka hrilh thin thung. Mahni thian tha te ngeiin khatiang khawpa hnaia hmaivun min han hih khum zet kha zawng khatiang ai rapthlak kha ka dam chhung hian ka tawn leh tawh ka ring lo. Awle khati zawng kha ni leh rih a, tawnhriat ngaihnawm tak tak rawn thawn tute inchungah lawmthu kan sawi e. Thil mak leh hlauhawm dangdai deuh te i lo tawng ve nih chuan tawnhriat lawr khawmah hian a rawn thawh theih reng a, a thawh theihna number chu pin comment ah hian kan rawn tar lang e.